in Indian system la international system manga komada a number cherdang kha kan practice lo kanga hei tu na he number 9 digit number om ve ve a Indian system a chuan in ones tens hundred dota comma thousand 10,000 comma lakh 10 lakh comma crore 10 crore khania chuan hei hi word din kan zia don chuan hei hi crore period ania 4 and 2 to 42 crore. So 5 and 8 to 58 alone let me 58 and period ka lakh kanya 58 lakh so next 67 kanya 67 and period ka 1000 kanya 67,000 309 309 chuan ta hianin kan hriat tur chu first letter ba ki capital angai lo adang zong hi chu small letter ve ka zia tur ani chuan international system ang chuan ones tens hundred comma thousand 10,000 100,000 comma million 10 millions 100 millions ania hei po 425 to 425 alo ni meta 425 ang period ka million ani wangin million kan ziak tilanga chuan adota 867 to 867 period ka 1000 chuan 309 to 309 tikha na lo ni le ta